July ni som pariat pathian ni kan lo thleng le tareng mai ngai thatu le view tu zong te Mizoram Journal chuan chi bai kan buk le vek a chau July ni som paruk zir tom ni khan Mandalay ya Pigir Dagun Township a bomvoi ni apuaka bom puana hun hi electric office chunga le a building hnaya te ani bom pani te hi jingdar puavel bora puakani bom puak hi aring khopa hlataka tang poina hria thei hi alang engma kalra chiang lo na in na thok pakhat chawin hliam na tham atuar thi ansoya tunlai chuan electric bill petura kal an tlem thin hle ni ti in tual chung rorel tu wat administrator pakhat chuan a soi hliam za thi chiang taka hria thei lani lo ma se Myanmar naw chuan office na thok pakhat thelai hnaya cheng mi pakhat chuan hliam an tuar ngei ti a fin fia Pigir Dagun area cheng pakhatina soidan chuan bom puanu reilo te a sipai an ron thlenga he mun hi sipai uniform ha le ha lo chi in an khat ngal vek ani bere sipai sarkar hi an zun thla atang to khan mipui te chu an eng chhit man peturin an nor lui to kot thlera awrin nen an bil chu tual chung electric bill pengna pelut thau turin an aw dum renga hetinga eng chhit man pe velo te chu an connection ti top saka an vauna sa hle heti la hian sipai sarkar du lawa do dal tu te chuan electric bill pelo turin mipui te chu an lo fui ve thunga a chan po heng mipui sum tling khom hian paithak an tumber sipai ho chu ati ho sabel zela ati chak tol ti an hriat wangani tual chung mipui veng tu people defense force chuan bill petura mipui vo loitu apiang chunga chet an thor tur thu soin mipui an eng chin man pek tuma kal lui te puin an mani thu ngei ris an la ani an ti ve thung zirtom ni khan Mandalay PDF chuan thu chu siam ngalin Pigir Dagun electric office a bompu ka hian an in rol lo ti an soi July ni som inrin ni kalta po khan Mandalay ya Chanai Thazan Township le Amara Purao Township pa electric office a bom alo puak tua July ni som pakhat pathian ni po khan Chanathai Thazan huam chung Keinan wat a in ranga bil khon kwal tu electric office a thoklai chu ka hlum alo ni to bok tun hnaya bom hmanga electric office be hi alar hleya July ni sari le ni kwa khan iangona electric office ranga bom apuaka Thanlin electric office chunga po bom kamlai mu chu ani bok tual chung mi te soidan chuan July ni ruk thole ni khan Singain Township Mandalay region a opin chan thingtlang kwa thalai pasari chu puak thei thil kolapu in police station a friend an nia an zinga hian kum tinglo pani an tel nge he thil thleng hi tada u airport kianga Singain PDF le sipai te in ka na ha sipai lam ka hlum ani boruak kal zel ni in alang sipai te hian su kwal sin thingpui dor lu chelin dor nei tupa kumsom thum pani mi min thu tun le fapa kumsom pani mi ong swan pei baka dor na thoka an chor rol thar kumsom panga mi chu an man ngala an mi ban dang te chu min thu tun anu pui tin nu hlai le anu chapa baka dor na thok dang te an ni tual chung mi te soidan chuan heng mi te an man chan chu sipai te hian dor kiang vel an damna grenade siam chop an man ni in chuan lam an siam ani an chung ko in an ngai sa an pa ber phei chu indom na hmuna an soi sa na sa hle ni in an soi a then phei chuan an ngai sa hlum to ni in an soi hial tual chung mi pakhat chuan he thu hi a soi ani mi padang te hi colonial era dan hlui zet mai explosive substance section pani mangin thu boi siam sakan nia heng thu buai ate hian thiam lo chan tir an ni chuan thu buai pakhat jok chau po hi kumnga tanga song pali in kar tan thena ni an thu buai hi in khar khip chungin July ni song pani tho tran ni khan ngai to tran ania an ukil te chuan zir tom ni ngai to chun zom ani tur thuan soi an chung ko thian nai tak chuan ko ta hian engma an ti sualo thu soin dan lam atanga tran pui an ngen thule an mani ero an thrisel thania alan thua soi Sagain region tamu district Myotit sub township minta to hlom zinga
chun pin ta khotlangwal pali te chu military council in tamu police station lama an son ti hriat ani tual chhung mi pakhat chuan matok mi pali te chu sipai kem atangin tamu police station lama an sona an mani ngeiin an chhung te hena in thlakna tur thawmhnaw phone atanga an cha wangin nimin lam khan an chhung ten an petwa tan in atangin phone an hmang theia ma se an mani hi hmuh theih an ni lo covid kai angin an soya an hrisel na chu a tha a an palin an mamawh pek theih cheuh ani an mani ngei hmuh theih ani lo wangin an man chan le an case or tir dan kim chang pawh hriat theih ani lo heng tlangwal ho hian suana an nei lo sin leilet lama an kal man tok mai an ni tiin a soi heng tlangwal pali te hi July ni kuar zandar sawma military council sipai ten an mana tuna chuan tamu police station lama an son to ani an hming chu ko hin lin mang u ram lin mong ko sun min than le ko lal sin san te ni in an chung te mu hmal sak an ni lowa court ni le hun tur pawh hriat tu tur an la ni chaw ani July ni som zan pawh khan military council sipai te chuan tamu district naikat khothara chin thalai pali kaplumin an lo phum bo to bok ani khovel mun sang sang atangin Myanmar rama mipui sarkar nam thlua sipain thu neina an pawng lak chung changa lung oi lo na lan tirna ni tin an la chhun zom zela ni som pasari July in rin ni khan America ram Boston khopuya pawh an state assembly kotzola Myanmar mi te pung khomin demonstration nei ani Myanmar chungchanga hmalak zel theinan Burma bill an ti mai hi US Senate an pom theinan soiho mek ania chu wangin America mipui te nasa taka thlawmna an nei theinan Boston Free Burma Paul hian Democracy Road Trip for Burma ti inziak van motor mangin US ramlai li lam state then khat atangin Free for Burma ti campaign an kalpui mek ani ni som pasari July in rini khan Massachusetts state atangin an chuak tana tuna chuan Buffalo khopui an thleng tua ni som pokwa July a chuan Indiana state Fort Wayne an thleng man tuang Myanmar rammi te chen tamna khopui a an kal zelanga anunung bera 7 August sian Washington khopui an thleng don ani hei hi Myanmar mi te in to khomna mun pui tur ani dona ti chuan atu August ni riata hian Myanmar mi America rama om democracy activist te bo sai America ram pumhuap 88 uprising day hriat rengnan demonstration nei ani ang khovel mun dang apo Myanmar mi rampona om te chuan an rem chanan angin sipai thu neina an pawng lak du lo na en tinan huai fot fo thin ani ni som pasari July khan Canada ram Vancouver National Library kota Global Myanmar Spring Revolution ti thu pui mangin an lo mang towa South Korea rama voin ni som pariat July pathian ni hian Gyeongnam State Chanwan Rail Station Kotzona Myanmar mi ten sipai thu neina pawng lak du lo na le lung oi lo na demonstration an nei bok ani India ram Delhi Imphal le Aizawl khopuya pawh punkhom phalna hi thu nei tu ten an pek thei chuan aro pui the ang berin 88 uprising day anniversary mantum ani khovel chanchin thar bengver zualte thirtel zwai ela tunlai in Europe ram ranga Ruah sun sa wangin tuilian chuan har satna nasa taka thlena Europe ram te an boi hle Belgium a chuan province som an nei zinga palia chan chuale chanpui na thok turin sipai tirlu an nia mun him lowa omte suan na an thok don boka Prime Minister Alexander D. Cruz chuan July ni som ni hi thi te su ni atan apuang to bok Prime Minister D. Cruz chuan tuilian awang hian an rama mi som ni vel an thi to ti asoya kan rama chian na kan to ra phlak berani ti in asoi hialani Belgium ram France Italy le Austria chuan league khopuya chan chuan ha thok tu turan tira khopuya cheng tam takhi tuilian wangin mun him lama son an ngai Netherlands a po Limburg province a khopui engemaw zat chu tuin achima wangin ni sangtelin an in chuasanin mun him lam an pan towa tui hian alian dalna po asutlang hialani chimlama Maastricht khopui le abul hnai khua tuilian ero chuan tui hi akam le tran towa hei wang hian
zirtawp ni zan khan mi thenkhat chu an ina an kir le tawh hlawm Switzerland a pawh ruah su na sa awang hian lui le dil te chu a kuang an luang liam na sa hle a Swiss ko poi ban a luang tlang lui pawh zirtawp ni khan a kuang a liam luang tawh bawk lek lusan pawh a kuang atanga luang liamin a bul hnai khua te chu in sa seng tura ti ania Brazil khopuya cheng te pawh lui hnai lo tura ti an ni chan chuan hna thok tu te chuan tui lian wanga tangkhang mi engemaw zat an buai pui mek ani Europe khawthlang lam tui liana damchuak te zon hna an thok zui meka hriat thei china ami za sawma chuang a thi an awm tawh Germany le Belgium rama ruah nasa taka a sur nuah tui lian awang hian mi za chuang chin hriat lovin an lo awm bawk ruah hi Switzerland Luxembourg le Netherlands a pawh a sur nasa lia Dutch Prime Minister Mark Rutte chuan Siamlam province pakhat a tuarna zuala chuan national disaster ti in a puanga Europe khawmual pui ram hruai tu te chuan sik le sa in thlak na nasalu tuka wanga khawm dan u chuak tak tak hi thleng din an soi mithiam te pawh hi khovel lumzel chuan hetiang khuarel chiana hi tui lian rap thlak le ruah tui tamlu tuk hi a thleng zel dawn ni in mithiam te chuan an soi khovel pum hi industrial era a intran atang khan 1.2 degree Celsius chuangin alum tua Germany a chuan tui lian wanga thi hi mi za an chuang tua President Frank Walter Steinmeier chuan nimin khan a tuarna sa zual te chu atlo mun tin mai chu chiatna rap thlak thlen ani mai ti in Steinmeier chuan thuthar la khom tu te a kom na soi mi ten an ma ni sak nge in le an nun na an chan ani ati Germany a chuan zirtawp ni pawh khan ruah ala sur tam awangin chan chuan hna thok tu te an la chel hei thei lowa mi bo chung ten chanchin hriat tumin an ngai chang rang bawk phone network a chia kongpui a che bawk a chung kon nuai khat chuang chuan power supply an nei lo hetiang hi ani mek lain mi thenkhat chuan chiana thlen dan en chian tumin tei chhuah an tum renga mines a police te chuan chuak tam lo tur le mi torna thi thlai lo turin an nge na hetiang bawk hian Netherlands a mi te pawh an ti ani thu nos.com chuan ata lang Germany a hian North Rhine-Westphalia Rhineland-Palatinate le Saarland state te chu ruah sur tamna an ni Rhineland-Palatinate a Ruhr district a chuan thunei tu ten zirtawp ni khan mi sangkhat zathum chuang chin hriat lovin an awm tin soya Macedar Kartin azat hi tlem ni in san soi Salt district a Israel khua a cheng te chuan ka ta chu tuin ala a an chen na in te pawh in do na hmun ang maya sobrop thu AFP news agency nena an soi Rhineland-Palatinate state a interior minister Roger Lewens chuan thi hi an pun ngei arin om thu tual chung chanchin bumi te nena soya an chanchin rei tak kan hralo ani chuan thil duam lo zawk kan puan angai dawn ti na ani ati United States le ramdang sipai ten Afghanistan an chuasan mek lain Taliban te chuan ram zau tumin beipui an thlaka ram chung mun rang ranga tharum thawna a thleng na sa hle zirtawp ni pawh khan Afghan sipai ten spin boldak ka na sa takin an in beya chimlama Pakistan nena an in rina khua hi hel ho hian an la towa sipai te hian chu sak tumin beipui an thlak he khua hi Afghanistan le Pakistan in kalpona ber nei in sum dona hmun ania khawthlang lam ram ten an thlop Kabul sarkar tan sum hnar ber ani chimlam ram ria rei tak chung chu Taliban hian hma an la na sa nia district engemaw zat chu an ato Taliban hian hmar lama Iran Uzbekistan le Tajikistan ram nena an in rina khua te an lo la tawh bawk Al Jazeera chuan helpol hian Afghanistan ram zat ve chu an thunun tawh ti ata langa an khawpui ber pawh an nei hle hle tawh ni in a soi Afghanistan a indona a chhuah mek lai hian Afghan vice president in Pakistani sipai ten thlawna mangin Taliban an pui nia soi wangin Kabul le Islamabad in kara ki thar le bawk Pakistan chuan puna hi an phana sa lia Foreign Ministry chuan kan ram china kan sipai le kan mi te an himna turin mana sa takin ala ti in abak an dai lo thu an soi Afghanistan atang hian ramdang sipai te hi kum som ni zet an om nuwa an chuasan dona September ni som pakhat hian chuasan fel an tum
Afghanistan a indona nasa taka chu mek lain Afghan sarkar le Taliban ayo te chu nimin khan Doha khopuya remna zongin an inbiak chun zom le lam hi Qatar khopuya hian inbia le belokarin thlayang moza taram tua heti mek lai hian Afghanistan atanga ramdang sipaite an inthia chu mek lain tharum thona athlengna sa a hei hi Taliban helpol tia pu ani tuntruma inbiakna hian sarkar palai te hi mipuimo tak ni in chief executive Thin Abdullah po atela sarkar hian inbiakna cholsan nei lok thin chu ti fel thoi adu ni in soyani Abdullah chuan Taliban ayo te hna hian inremna tura mutan ber hi uluk takin a soipui don ani Afghanistan sarkar palai tu pong tu Friedun Kuwazun chuan Al Jazeera Ashwil Afghanistan buaina hi inbiakna ajirania muanna hi inbiakna mangchawa om the ani ati Taliban thupuang tu Mohammed Naim poin an pol chu inbiak le remna siam tura inrem chu anin peireng ti an soinon le a dokan kil chawin har sana om te ti fel the ani ati Naim hian an ril ruang bokin Afghan sarkar po in rilru an put ve angai ni na soibok kan har sana ti fel tur hian dule thil tak an phola na tholani ati Khovel coronavirus awanga kan buai luai lain US Texas a chuan tun zir top ni khan monkeypox vei mu chu ani he monkeypox vei pa hi Nigeria tanga Texas a jin hol him ania tuna hian Dallas damloina enkol mek ani he monkeypox si smallpox tenena virus family khatania United States Center for Disease Control and Prevention chuan he khwalzin hian thlona a mas a hren thata wangin midang kai chhawng lo tura an ngai thu chuin contact tracing an bei meka he nanna hi droplet khu atanga chuak manga in kai chon the ni fakna hla puat tu chuan hri te a lenganga mang anna chungpikna a zualanga ronpan thoiro I hun aliam ma hian ti in alo puang chuak to a pathian pan mai hi himna le damna om chun ani ome kan tun lai khovel te nuai hi zong Christian Emmanuel Shannon kumsom ruk pani mi Haiti ramapiang American pastor le damdoi lama doctor ne bok United States a kumsang khazuko somsari pani board chawa cheng to chu tual chung thu nei tu ten Haiti president Jovenel Moise thattu ring helin anman Haiti rama mipui tamjok ka ro chuan pastor hi mi thatak ani vain tual thattua an pom theilo thung Jovenel Moise hi kumsang ni som pasari khan Haiti president ni tranin July ni sari sang ni som ni pakhat dar khat choma khan an chena import tau prince ka hlum ni in selai mu som pani lai ataksa a aluta anupui po karve ani bok liamna tak atuar ani anupui hi maimi hospital a enkol mek ania inrin ni liamta khan Twitter a pasal an beina a beidon lo tur thu atalang Christian Emmanuel Shannon hi president thattua rin hlel ani awangin pathian ni liamta khan man ania an man lai hian Shannon chuan Moise an bei chung changa engma hriat a nei lo thu soin president chena building a an man ram mu chung changa po engma hriat a nei lo thu a soibok Leon Charles Haiti National Police an ho to pa chuan Shannon le Colombia mi thenkhat te chu June tla khan Haiti an lo thlenga an tumber chu Moise manania an thil tuman thlak le ta ani tin a soi president thina kai hnoya hian Colombia mi somni poruk le Haiti American mi pani hre mek ani thudik tak hriat chu kan du tak zet ani thil thlen dan dik tak hi tute tan po hriat a tha a nasa takin kan tong traya pathian na thoro pui tak alan theinan kan dil na sa hle ni ti in a unau pa Joseph Shannon chuan dailymail.com a hril Reverend Larry Caldwell Florida a pastor Shannon adena lo thok lun reng thin to chu le mitam tak pastor Shannon hrachiang tu te chuan pastor Shannon a hi tual thattu ani an pom theilo thu an soi ole tuntruma tan chum kan du tok le report anga chanchin thar update tak nen kan lo let le anga viewer 10 kan video te min lo view sak zel turin kan han nge chuwa tin kan channel min la subscribe sak lo te khan subscribe
ti kham hetin milo subscribe sak ve ngai turin kan ngen chawa subscribe ti in me nu khan notification bell kha metle in ola da turin kan han ngen chaw ni